hunah hian helai hmun atang hian Pathian thu, Pathian thuchah sawi leh theihna hun tha tak mai hei kan hotuten min han siam sak leh hi ka lawm hle a. Vawiina helai hmun atanga han tih rik in thut hmun atang khan nangni pawhin min lo ngaihtuah pui ang a. Chuta thupui atana kan thlan chhuah chu Lal Isua thusawi Mathaia bung sawmpakhatna chang 29 thu hi a ni a, kan thupui tur chu chang 28 atang khan Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlhtir ang che u. Ka nghawngkawl bat ula ka hnenah zir rawh u. Thuhnuai rawlh leh rilrua inngai tlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Ka nghawngkawl chu a nuam a, ka phur pawh a zang a ni. Thupui atana kan thlan chhuah chu Thlarau chawlhna tih hi ni a, in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Chawl han tih tawngkam hi Kohhran tawng atang phei chuanin a mawi lo thei lek lek lai te pawh hi a awm thin a. Chawl, thu, thuthluang, mu kan han tih ang chi zawng zawng te hi Kohhranin ṭan a lakna zawn aṭang chuan ṭawngkam mawi lo te pawh hi a ni thei zawk a. Amaherawhchu chu vawiina kan thupui tur chu taksa leh lang thei lam ni lo khan thlarau chhungril lam nun kan thlarau chawlhna tur a ni a, rilruin a zawm a, chu chu taksa pawh khalaiah kha chuan a hahdamna chen thui tak a awm thei awm e. Kan han sawi chho vanga kan ngaihtuah tlang anga chu chu nangmahni pawhin mahni thut hmun atang khanin lo inngaihtuah ta ila a tha nge. Mithiamte thusawi ang deuh in han ti ve ta ila, e, hei hi Lal Isuan tute hnena a sawi nge tih te hrilhfiahna lam te kan han rawn ve a, khawi hmuna a sawi nge, tute hnen leh engvanga sawi nge nih tih te kan ngaihtuah thin a. He thu hi Lal Isuan Farisaite lehkha ziaktute hnena a sawi a ni a. Tin, Mathaia ziakah hianin, A zirtirte hnena a sawi te, Farisaite hnena a sawi te, lehkhaziaktute hnena a sawi te, khatiang khan Lal Isua tawngkam hi chi hrang hrang hi a awm ve a. Chuvangin vawiin nia kan han ngaihtuah ho tur tuna kan han thupuia tak pawh hi he thlarau chawlhna in thlarau tan chawlhna in hmu ang amah Lal Isua ngei hian a tih tlat avang hian thlarau chawlhna hi chu a awm dawn chiang a ni tih hi a hriat theih a. Hei kan hlabu intawmah te phei hi chuan a ang chhungah min mut tir a, a fa duhah min pawm han tih te, chawlhna lam kawk a hetia taksa Chawl ta der emaw tih theih tur ang hla te pawh hi kan nei a ni. Amaherawh chu ka ti ve thin, helai ka zu sawi fiahna ah hian chawl, thlarau chawl chiang, rilru hah chawl, thlarau chawla ringtu nun Lal Isua zuitute taksa erawh hi chu mawng vawm ba ang seka phe thin te an ni thung a, an thlarau chawlh dana hi Mit a han en mai phei chuan an chawl reng reng lo, an va tul em? A inkhawm te, hnatlang te, a kohhran thil tih leh ram thim, ram thar rawngbawlna te an va ngai pawimawh em? Bible Society rawngbawlna te, a tual chhungah engkim mai thalai rawngbawlna te pawh hian peng chi hrang hrang mai hi an ngai pawimawh em em mai a, chutiang ang chawl te nun chuanin Kohhranna, Kohhranin rawngbawlna tih a chetna kawng chi hrang hranga hi chawl chung si khan a ngai pawimawh em em mai a. Chulai taka te pawh chu kan hriat thiam, kan hriat chian te pawh hi a pawimawh hian ka hre thin a. Chulai kan hriat chian loh avang chuan chawl tih tawngkam te pawh hi mi tam tak tan chuan hrethiam lo leh pawm dan thiam lo tan chuan thlarau chawlhna chiang lo tan chuanin. Zir fe hi a lo ngai dawn a ni tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. Tin, mahni ngei te pawh hian mualpho ta ila, hei hun eng emaw chen atang khanin kan hruaitute kaihza veng hian kohhranah rawngbawlna hna te kan lo thawk ve a, kum 20 kum 30 dawn a ni ta awm e. Chumi hma lam te pawh chuan thalaiah te pawh eng emaw chen te chu kan inhmang ve a ni. Amaherawhchu khatianga rawngbawlna a upa te kaihza veng ang deuha thurin, doctrine, hnuaiah a kan thusawi a him em, a tha em tih hisap leh ngaihtuah chunga thu han sawi te chu a fimkhur thlak em em mai a, sawi dik hle te pawh hian ka inhre thin a ni. Tin, ka sawi sual ngai lo bawk hian ka hria. Keini Kohhran thurin phei chu a zau a, heta tanga han sawi sual te phei hi chu a Pathian thu hmuh loh thlak hle dawn te pawh hian ka hre ve thin a. Chuvang chuan he thurin atang hi chuan thu a sawi sual theih dawn em mi te hi ka ti mai mai thin a ni. Chutiang chuan kan han sawi chho thin a, ka thusawi te pawh hi Ngaihnawm ti taka lo ngaithla te pawh an awm ve a ni maithei e. A chang chuan lehlamah chuan lo bengchheng viau te pawh kha an awm ve thei thin. A chang chuan chutiang ka hun kal tawh nun kan ngaihtuah chuan khatiang taka Hlim taka kein uar taka thu ka sawi a, ringtu nun te, inpekna te, insum theihna te thlarau rah chi hrang hrang chi kua pawlana sawi ang chi te, Kristian nun kan tih te, chhungkaw lam hawia thusawi te, Kohhran tana ke penna tur han sawi te inpumkhatna te, rawngbawlna chi hrang hrang han sawi hianin, Kan thusawi hi a him ve tawk nia ngaihna keimah hian a awm thin a. Tin a lo ngaithlatu lam atanga report kan dawn pawh hian sawi tha ve thawkhat a inhriatna te mahni a awm ve thin a ni. Amah erawh chu kan sawi duh chhan zawk tak erawh chu. Tin chulaiah chuan chhungkua pawhin han ti leh ta lawk ilangin Chhung inkhawm kan tih te, chhungkua Pathian biak ho kan tih te pawh hi tha tak hian a kal ve reng a ni. Chuti khawp chuan Pathian rawngbawlna hi kan lo bei nasa ve a, a buhfai tham leh Pathian ram thil pek, hnatlang, Bible Society, Chhung inkhawm kan tih Sunday School kal kim leh kal that te khatiang khan kohhran thil tih, activities, hrang hrangah hianin uluk taka inhmang ve thin ka ni. Chhungkua ang pawh chutianga lo kal chu kan ni. Fak han hlawh chang te pawh hi ka nei ve thin a ni. Amah erawh chu ka sawi chhan tak chu He vawiina ka thupui, tuna kan thupui, thlarau chawlhna tak takah hian ka chawl em tih hi ka nun hi mi min en leh min teh lam ni lovin mahni ngei kan in x-ray hianin in thlarau tan chawlhna in hmu ang Lal Isuan a tih hi Ka chawl lo tlat a hriatna hi ka nei thin a ni. Fianrialah te kan va tawngtai hei tun hnua Zoram ina kan han tih dan Bethel te kan han ti a, fianrial tawngtai kan tih mai thin a kha. Bethel na te, thing bulah te, tlang pawngah te, a khawimaw lai ram reh deuhah te kan va au a, kan Pathian kan va bia a. Tuna ngaithla mek tute pawh hi han in teh ta chiah ila, han in chik ta ila, rilru chhungril, Thlarau chawl si lo hianin langsar tak hian Pathian rawng a bawl theih tih hi he tuna a sawi mek tu nunah hian ka chiang em em a ni. Chu chu ka phuah chawp a ni lo. A ngaithlatuten in ngaihthlak uluk theihna turin chu chu ka phuah chawp a ni lo va, ka nuna thil thleng tak tak a ni. Kum 20 kum 30 chhung kha thlamuang reng reng lo, chawl reng reng lo, hahdam reng reng lo, chawl lo anga lang si lo khan, mi min hmuhpui miah si lo khan, thlarau chawlhna thleng si lo khan rawng ka bawl thin. Zep thu a cheng lo ve. Chutiang chuan hun rei tak ka kal a. Mahni pawn hahthlak hle a inhriat lai te chu awm mah sela, ringtu nun dan phung pangngai ve mai tura ngaihna kha keimah hian a awm a ni. A khawvelah chuan kan famkim hleinem. Kraws te kan puang a, Lal Isua sawi ang hian ama nun len lam pawh huat loh chuan ka zirtir a ni thei lovang te pawh ti a, ka nun te pawh hi chu ka haw tur pawh ni reng alawm. Mahse, kan thih a, kan thlarau hian he taksa hi a chhuahsan hunah chuan Lalpa hnenah a chawl tho tho dawn a, tih ngaihdan kha hetah hian lianpui chu ka pai ve reng. Amaherawh chu Kohhran thenkhat ten min lo hrethiam sela ka duh. Kan thurin pakhat chauh kan sawi duh chu number pasarihna ah hian he dam chhung he dam chhung ngei pawh hian a hlui zawkah khan he dam chhung la la hian tih a ni a, he dam chhung pawh hian chhandam nih inhriatna lawmawm tak a nei thei a ti. Chhandam niin hriatna lawmawm tak, lawmawm tak han tih kher a hi ka chan hnu hian a chiang thin, a chiang ka ti thin. Chuvangin thlarau a chawlh loh chuan lawmawm tak hi a lo awm thei lo. Thlarau a chawlh tak tak chuan a va lawmawm em, khawia ka awm pawh hi heti maia chhandam ka ni a, Bathroom a kan lut te, a ka fianrial te, ka mu te, ka kal te, khawiah pawh hian awm ila, engtin pawn awm ila, eng dinhmunah pawh hian awm ila, heti hian chhandam ka ni a, ka tih vang, ka phu vang, ka tih that vang, ka sawi thiam vang, ka nih that vang lam ni lo hian ti hian chhandam ka lo ni ringawt mai ka va lawm em tih thlamuanna, sawi sen loh thlamuanna mak tak maia kha He taksa he thlarauah hian Lalpan min an pek chinah chuan sawi loh phal chi hi a ni tawh lo a ni. Chuvangin he Bible chang, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u chu ka hnenah lo ka lo la keiman ka chawlh tir ang che u tih te chu ka hre lutuk en lo pawn kan sawi thei theuh ang tunah hian ngaithlatute pawh hian. Amaherawh chu, ka hnenah lo kal ula, keima'n ka chawlhtir ang che u, ka nghawngkawl bat ula, ka hnenah zir ro thuhnuai rawl leh rilru in ngaitlawm tak ka ni hi. Chutichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang an tih hi. Thlarau chawlhna Lal Isuan a kawh hmuh tlat laia hi a ni, pawimawh em em zawk a chu. Vawinia hian kan rawngbawlna kalkawngah hian kan thlarau hi a chawl ang em? Farisaite leh lehkhaziaktute rawngbâwl dan hi helai ṭang ngei pawh hian kan sawi fo ṭhin a, mi sawite pawh mahni kohhran ṭheuhah te pawh kan hre ṭheuh awm e. Chuta kan sawi ṭhin a chu Farisaite rawngbâwl dan chu, lehkhaziaktute rawngbâwl dan chu kar khatah chaw vawi hnih an nghei, an ṭawngṭai ṭhin. Temple-ah synagogue-ah an ṭawngṭai ṭhin a, an kal ṭhin a, an intithianghlim ṭhin a, kawng peng ṭhuamah te khawlaiah te ring tak takin an ṭawngṭai ṭhin a ni. Mahse Lal Isua'n an nun chhungril an hmuhsak a, helai thu ka zuk ngaihtuah dan chuan thawkrim leh phurrit phur han tih hian a thingtlangah te hna te kan han thawk a, Luipui phai lam atangin chho zawng ten kan buh thar te kan phur hawng a, rim takin nisensa hnuaiah, kang varah, thosi karah, furah hlo kan thlo a, khatiang khan kan thawrah favangah kum tawpah kan seng leh a, chutiang chuan hah taka phurrit phur leh hrehawm taka hausa chuang si lova kan kal kawng emaw tih te hi a awl khawp mai, nangni leh thawkrim leh phurrit phur han tih hian Mahse Lal Isuan a sawi chhan taka chu chutiang ni lo, sakhaw dan a rawngbâwl a, Bible pawh zak zeh reng a, chaw nghei hun pawh a pangngai thlap thlap a chaw nghei a, ṭawngṭai hun pawh pangngai taka ṭawngṭaina nei a, Pathian biakin kal pawh thulh chuang lo, khatiang chawlhna zawng sakhaw dan a, Juda sakhaw dan a chawlhna zawng, amah Lal Isua'n rawng a bawl mek laia amah Isua kha Pathian Fapa ni, chawlhna a ni tih hre thei si lo te hnenah khan Lal Isua'n a sawi a ni a. Vawinia hian Zoramah hian he kan Juda te hnena, Farisai te hnena Lal Isua'n a sawi ang hian chawlh tuma rawng bawl, Kal zing, kal kim, bai hat, tawngtai pelh lo, chhung inkhawm pawh pelh lo, kan tham zat pawh thenawmte aia tam, Kan pek zat pawh tha tak mai, khatianga ha taka chawlh tuma Pathian tih lawm tuma rawngbâwl te kha Lal Isua thusawi thenkhatah pawh hian i lo tel ve ang tih kan va hlau em? Inngaihtuah mahni inchik hi a lo pawimawh khawp mai. Helaiah hianin keimah nun ngei hian hei hi a lo dai tawh thin avang hian ang tak hian a ni ka kal tlat ni. A dik tak chuan kan thusawiah te pawhin an Amen tuar tuar a ni thenkhat chu. Chawlhna min pe ka hahdam thin tih hla phuahtute hla phuah te hi kan sa thin a. A sak pawh nuam, mahse chawlhna tak tak han thlen chuan he nuam veng venga hi ngawihpui reng hi a har khawp mai a. Mi hian nei ve sela, kan rawngbawlpui te hian nei ve sela aw, Zoramah hian kan thuhrilh dan te hi tih that te, tih dik te, tih fel te, tih tam te, thawh tam te, thawh hnem te, kal chhuah tam te, Heng zawng zawng hi a tha lo a ni lo. Chawlhna zawnga mi a tlan chuan chawlhna a thleng si lo hian heti hian a buai ve ni len thei a nih chu. Nimahsela chawlhna a thleng chung si khan a lan dan a inang reng si ah erawh chuan nun dan hi a danglam daih mai a ni. Thil mawi lo a ni ang em tih chu ka hre lo va, sawi atan a mawi lo viau ang em tih hi ka hre lo va. Kan kohhranah te, in kohhranah te pawh a ni ang, he thu ngaithla apiang te hian lo inteh ve thin teh u. Chawlhna nun neia thusawitu chuan pulpit tlangah a thusawina hmunah heti hian kun nger ngur chungin a chhiar sual hlau takin thu a sawi ngai lo vang. Sawi that tum apiangin ti hian an zu tia ti hian amaherawh chu a tha lo chu kan ti chuang lo ang chu. Lehlamah chuan inpuahchah dan te pawh chi hrang hrang a awm ve thei a. Khang zawng zawng kha chu kan paih vek thiang lo vang. Hetia zu kun ngar ngar a minute 30 chhunga dik tawk chiah a han sawi tum ang chi nunah hi chuan chawlhna chu a vang khawpin ka ring. Kan ti teh ang. Chuvang chuan kan ramah hian thuhriltute hril dan te atang te, an awka lo chhuak atang te hian Sawsa chu thlarau in thu a sawi, Sawsa chuan tisa in thu a sawi, Sawsa chu van lam pek, chung lam pek atanga sawi a ni tih te hi a ngaithlatute lam atang hian A ngaithlatute tehfung atang hian teh pawh ngai lo hian kan lo hre zung zung zawk a. Uar takin helaiah hian kan pulpit tlang te leh khawlai hmun te pawh hi lo hmang ta pawh ni la, uar takin ri thin mah sela thlarau chawlhna atang lo chuan kan thusawi hian mi a baptist thei lo a nih hi. Chu chu Zoram hian kan va mamawh tawh em tih hi ka ngaihtuah thin. Keimah testimony ngei a nih avang hian he chawlhna chawl chuang si lova chawlh beisei chunga thusawi chu hahthlak tak a ni. Chu chu Lal Isuan a lo hmuh kar si avang khan an rawngbâwl dan zawng zawng, synagogue an kal dan, temple an kal dan te, Bible an bai hat dan zawng zawng te, an tihthat dan leh kawng peng thuama an tawngtai dan te, Mi sual an huat dan leh mi tha an chawimawi dan te, mi fel lo laka an inthiar fihlim dan leh mi fel an chawimawi dan zawng zawng te kha Lal Isuan a hmu vek a, an chet dan leh an awm danah khan sawisel tur a awm si lo. Lal Isua hian a sawi thiam hi ka ti thin. Chanchin tha Mathai ziak bung 11 chang 27 atanga an chhiar phei kha chuan A chiang leh zual a ni. Pa lo chuan tuman fapa hi an hre lo. Fapa leh an hnena fapa inpuanna te chauh lo chuan tuman pa an hre hek lo a ti hmasa Lal Isuan. Chuvangin Lal Isua hre chiangtute nun hian a ni chawlh nei mu chiang dawn ni. Chutah chuan Lal Isuan, E khai khai nang ni, min teh min teh mah ula, Levia ina ka lut te, chhiahkhawmtu ina ka lut te, Misual ka dinchilh thin te, Samari hmeichhia ka dinchilh te, Zakai ina ka lut te, mi chi hrang hrang ina ka lut te i min dinchilhin min sawisel mah ulangin e, nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawng te u, sa khawdan a tih that tum a tih dik tum a, tawngtai nasa taka bei thin te u. In tih vak vak na lamah hian chawlhna in hmu lovang. Ka hnenah lo kal ru keiman ka lo chawlh tir dawn cheu a ni. In tlan vak vak na la in pan dur dur na ang chiah hi chuan chawlhna a awm dawn lo. I hnenah hian ka awm dawn a, i hnena ka awm dan hi vawinia hian he Pentecost ni atang hian i hnenah khan a awm a. A dik tak chuan mihringin a tum ve tlatna lam atang hi chuan a phet zat zat zel dawn a ni. Chumi atana entir nan pakhat chauh han sawi ta ila, tisa takin a zirtirte pawn Petera te pawn an zui a, a thih tur thu leh mantira awm dan tur zawng zawng Lal Isua'n a sawi a. Mahse, Petera'n engtin nge tih? I thihna apiangah, i kalna apiangah ka zui dawn che alawm Lalpa. Lal Isua'n a hmu chiang em? A tan a rinawm tehlul nen Peter ar a khuan hmain vawi thum mi phat dawn a ni. Thlarau chawlhna la thleng tlat lo Petera khan ar a khuan hmain vawi thum mi phat dawn. Mihring tumna chu a ruh lutuk, a tha ve lutuk a ni. Paih rual pawh a ni lo. Kan tumna te hi paih mai mai chi pawh a ni chuang lo. Intihchhiat sak mai mai chi pawh a ni lo. Insawisel sak mai chi pawh hi ni chuang lo. Ruh tha tak ve hian kan tum tlat mai a ni. Peter, Ara khuan hmai an nang hian vawi thum mi phat dawn a ni. Petera te chu a fel teh reng nia. Khandaia bawi beng sa thla ngam kha a nia. Lali chuan a va hmu chiang kher em. Ara khuan hmain a sawi lawk ang nge in vawi thum a phat ta. A hnenah thlarau thianghlim a la thleng tlat lo a. Petera kha thlarau chawlhna tak tak a la thlen tlat loh avangin a tih vakna lamah khan Lali Isua lawm dawn hian a hre tlat mai a. A nihna takah chuan Lal Isua'n a hau hrep zawk asin. Peter, ka hnungah kal rawh. Setan, ka hnungah kal rawh a ti mai a ni. Setan, ka hnungah kal rawh a ti mai. Chawl ve lo te nun hian tum viau mahsela Lal Isua'n a hmu tho tho che. Chuvangin chawlhna Krista hi a va pawimawh em? Vawiin thlarau chawlhna hi a va pawimawh em? Vawiin hian chawlh thut thluan duai kan sawi lo va, mut zangthal tawp kan sawi chuang hek lo va. Chutianga chawlte nun erawh chuan mawng vawm ba ang mai hian a phe sek zawk thin a. Kohhran a tih tur hrang hrang leh paracharge thleng mai hian a tih tur ang chi ringtu chuan a ti zawk thin a ni. Ka hnenah lo kal ula keima'n ka chawlhtir ang che u. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. A thu thianghlim Lalpan mal min sawnsak theuh rawh se. Amen.